Chatuan nghahfak bung sawmhnihna, chhinchhiahna te leh thil mak te in hmuh loh chuan Kalhlen kut chhim tura Galili mi va kal te an lo kir leh chuan Isua thil tih ropui tak chanchin te an rawn sawi hlawm a. Jerusalem hotu ten Isua thil tih an sawisel avangin Galili ramah atan kawng a inhawng ta hlauh a. Puithiamte duhamna te, an inlulin lutuk te, Biakin tih bawrhbanna te kha mi tam takin pawi an tiin an bem a, he mi roreltute pawh tlanchhiat tirtu hi chhanchhuaktu tur an thlir fo a chu a nih an beisei hle a. Tunah an lo beisei ber nemnghettu ni awm tak chanchin te an han hre leh ta zel bawk a, chu bakah Zawlnei chuan Messiah a ni tih a lo sawi tawh tih pawh an hre bawk a. Nimahsela, Nazareth khua a mite chuan Isua chu an la ring ve thei lo. Chuvang chuan Isua'n Kana khaw pana a kal khan Nazareth khua hi a kal tlang duh lo a ni. A zirtirte hnenah zawlnei chu ama khaw lamah chawimawia awm ngai loh thu a lo hrilh tawh reng a. Dan naranin mihringte hian anmahni duh dan hi midangte teh nan an hmang thin a, Khawvel mi rilru zim tak te hian Krista nun teh nan a pian leh murna te, a silhfen mawl tak te, a nitin hnathawh te chu an hmang a. Thianghlim taka sual bawlhhlawh kai lova a nunna chu ngaihhlutna reng reng an nei lo. Kana khuaah Krista a lo kal leh ta tih thu chu Galili ram tinah a thang darh ta thuai a, chu chuan mi mang ang te leh tuarna nei te hnenah beiseina a rawn thlen a. Kapernaum khua a upa pakhat lal in a thawk mek pawhin Kana khua a Krista lo zin thu chu a lo hre ve a, thih ngamin a fapa a dam lo va, a natna chu tihdam theih loh niin a lang nghe nghe a, doctor te pawhin a dam chhuah leh beiseina an nei tawh lo. Nimahsela, a pa in Isua chanchin a lo hria a, A hnen atanga tanpuina dil a tum ta a, a fa lah chu a thi lek lek si a, a pa lo kir hmain a chat thla mai ang tih a hlauhawm hle na a, naupang damlo pa hian amah ngeiin a Isua hnena puih a ngaih thu va thlen a duh ve tlat si a. Damlo pa ngenna chu Doctor Ropui chuan a lo ngaih pawimawh sak beiseina lian tak a nei a ni. Kana khua va thlen chuan Isua chu mipuiin an lo bawr huai huai a, rilrua mang ang em emin mipui karah chuan Isua bul a thlen thlengin a inzep phei zel a, silhfen mawl taka inbel zin hah tak hmel pu vaivut kai deuh lim liama a va hmuh chuan a rinna a bo deuh duak a, a mi va hmuh chuan a va pan chhan chu a tihsak theih a ring ngam chiah ta lo va, Eng pawh ni se, Isua biakna hun remchang a va nei thei hram a, a va pan chhan chu a hnenah a hrilh ta vek a, a ruala an khua a kal turin a ngen nghal a. A lungngaih anna te chu Isua'n a lo hre sa vek tawh a, a in a chhuahsan hma a a rilru hahna zawng zawng te pawh a lo hre hman vek tawh a ni. Heng te lo pawh hi Isua'n hriat sa dang a la nei. Damlo pa hian amah a rin theihna tur chhan a rilru a siam fel sa a nei tih a hre bawk. A ngenna tih hlawhtlin a nih loh chuan Messiah-ah a pawm dawn lo a ni. Rilru hah taka Isua chhanna a nghah lai chuan Isua'n chhinchhiahna leh thil mak te in hmuh loh chuan in ring tawp lovang a ti chhuak ta phawng mai a. Isua chu Messiah a ni ngei tih lantirtu tha tawk an awm chung pawhin Upa hian Isua a rin tak tak theih nan a dilna hlawhtlinna hmuh hmasak phawt tul a ti ve tlat a. Upa in a la rin ngam lohna leh Samari mite rinna thil mak ngiatna hmasa miah lova an rinna hi an danglam nasa hle a ni. Chiang taka Pathian a nihna lantirtu a thute hian Upa thinlung leh Samari mite thinlung a thleng ve ve a, ama chipuite A thuruatte kawltu zawk tena an hnena Pathian thu Fapa kaltlang a lo thleng te an bengkhawn duh tlat lo hian Krista rilru a ti na em em a ni. Upa hian rinna a nei lo a ni lo. Rinna chu a nei ve meuh mai. A tana malsawmna hlu ber nia a hriat dawn beiseiin Isua a rawn pan vang vang a ni. Mahse, a beisei aia ropui zawk pek tur Isuan a nei. A fa dam lo tihdam sak bakah An chhungkua a Chhandamna dawngtute an nih a duh a, a la rawngbâwl fo na tûr Kapernaum khuaa êng chhi tûrin a duh bawk. Nimahsela upa hian Krista khawngaihna dawn duhna a neih hmain enge a tlâk cham a, enge a mamawh a hre hmasa phawt tûr a ni. He upa hian a chipuite zînga mi tam takte awm dan a ti lang chiang hle. Isua ngaihsakna an nei a nih chuan hmasialna avang chauha ngaihsak an ni. A thil tih theihna zar zotu nih an inbeisei thla rawk a, tisa lam malsawmna an dawn theih nan an han ring ve satliah ngawt a, thlarau lamah natna hri vei an nei tih erawh chu an inhre reng reng lo, Pathian khawngaihna an mamawh tih an hre hek lo. Eng hnathawh ang maiin chhandamtu thute chuan upa thinlung chu a hai lang zo ta vek a, Isua a va pan chhan ber pawh mahni hmasial vang a lo ni reng mai tih a hmu chhuak ta a. A rinna luangthli chhem nghin chhem nghin ang pawh chuan eng ang mi nge a nih a rawn tar langin a hre ta bawk a. A rinhlelhna avangin a fapa nunna a hlauh dawn nia inhriain a mang ang ta em em a, a thinlung a ngaihtuah te hre vektu leh engkim ti theitu kiangah a awm tih hriatna a nei thar ta a, mang ang em emin, Ka pu, ka fa thih hmain lo chhuk ta che, tiin Isua chu a ngen ta chiam a. Jakoban vantirhkoh a buan zana mang ang tawp khawka mal min sawm loh chuan ka thlah lovang che, Tia a au chhuak ang khan upa rinna chuan Isua a vuan tlat mai a ni. Jakob-a angin a ni pawhin a hneh ta. Chhandamtu chuan an mamawh ber rawn diltu, amah rawn vuan tlattute chu a hnar ngai lo. Upa hnenah chuan, Haw leh tawh rawh le, i fapa chu a dam tawh e, a ti a. Upa chu chhandamtu hnen atang chuan tun hma lama a la neih ngai reng reng loh muanna leh lawmna nasa tak nena in lam panin a chhuak ta nghal a. A fapa chu a dam leh ang tih a rin bakah Krista chu tlantu a ni tih rinna nghet tak a nei ta bawk. Chutih lai vek chuan Kapernaum a thih ngama a fapa damlo thut chilhtute chuan Mak taka damlo chunga danglamna lo lang ta thut chu an hmu a, a hmel atang chuan thihna hlim chu a bo ta duak a, khawsik nei a ni tih a hmel a lang reng thin chu a lo danglam a, hrisel var hmel a pu tan ta a, a mitmeng da va vek tawh pawh chu a lo fiah tha leh ta a, a taksa chak lo cher zo tawhah chuan chakna leh hriselna a lo lang thar ta a, Damlo ni awma lanna reng a nei ta lo. A pangti khawsik avanga savur chu a lo dai a, mi hrisel pangti pangngai angin a lo awm leh ta a, a muhil ta bawrh bawrh a, chhun khawlum zual lai takin a khawsik chu a kiang ta a ni. A chhungte chuan mak an ti a, lawmna men lovin an lawm ta a. Kana khua hi Kapernaum atangin a hla lo va, Upa hian an in chu Isua a va hmuh ni vek tlaiah hian thleng hman thei a ni a, mahse a hma thei ang bera in thlen a tum lo va, a tuk zingah chauh an khua Kapernaum chu a thleng a ni. An in pana a kal chu a rilru a hahdamin a zangkhai kher mai. Isua hmu tura a kal chhuak kha rilru ha em em kha a ni a, ni eng mawi tak pawh chu tuar hlelh awm tak niin a hria a. Sava hram ri mawi tak te lah chuan an nuihsan niin a hre bawk a, tunah chuan thil a va danglam nasa ta em? Leilung chuan hmel thar a pu ta, mit thar a nei ta a ni ber mai e. Zing daia an inpana a kal lai chuan leilung te nen Pathian an fak za niin a inhria a, an in a thlen hma deuhin a hnena chanchin lawmawm thlen turin a bawihten an lo hmuak a, Chanchin lawmawm an han hrilh chuan mak ti awm pawhin a lang lo va, naupang a dam tirh lai a lo zawt mai zawk a, anni chuan, Niminah ni her chauhin a khawsik a reh ta a ni, an ti a. Chumi darkar vekah chuan a ni, Isua'n upa hnenah, I fapa chu a dam ta e, a tih kha ni. Chu mi darkarah bawk chuan a ni upa in Isua a a rinna a nghah theih tak kha ni. Upa chu a fapa hmu turin a kal ta sawk sawk a, a fapa chu thihna atanga tho leh ang hrim a ngaiin a pawm vawng vawng a, Pathian hnenah lawmthu a sawi mawlh mawlh bawk a. Upa hian Krista hriatchian leh zual duhna a nei a, a hnua Krista zirtirna a dawn belh hnuah an chhungkuain Krista zuitute an ni ta a. An chhungkua a tuarna lo thleng chu piantharna a hruaitu a lo ni ta hlauh a ni. He thil mak lo thleng chanchin hian mitin beng a thleng ta thuai a, Kapernaum khua Kristan thil ropui tak a la tihna turah hian a rawngbâwl nân kawng a inhawng ta. Kapernaum khua a upa malsawmtu hian keini pawh mal min sawm duh em em a, amaherawh chu a ni ang deuh hian khawvel thila hlawkna dan beiseiin Isua kan zawng fo thin a, kan dilna tihhlawhtlin a nih chauhin a hmangaihna a inghah kan tum thin. Chhandamtu chuan kan dil aia nasa zawka malsawmna a min vur a duh a, a khawngaihna kan mamawh zia leh kan suahsual zia te kan hriatchhuah theih nan kan dilna te a chhang lawk thin lo a ni. Hmasialna nena amah kan zawng thin hi sim turin min duh a, keimahni mai chuan engmah tih theih kan nei lo tih hre chiang a, a hmangaihna a kan innghah hmak hun a nghak reng a ni. Upa hian a rin hmaah a dilna hlawhtlinna hmuh hmasak a duh a, nimahsela a dilna chu Isua'n a hria a, malsawmna pawh pek a ni tih Isua'n a sawi chu a pawm hmasak phawt tur a ni. Hei hi keini pawhin kan zir a tul hle a ni. Pathianin kan dilna te min ngaihthlak sak tih kan hriat hmasak avanga ring tur kan ni lo va, a thutiamah kan innghat phawt tur a ni zawk e. Ring chunga a hnena kan kal chuan kan dilna te chuan a thinlung an thleng nghal thin a ni. A malsawmna kan dilin a malsawmna chu kan dawng tih kan ring tur a ni a, chumi avang chuan a hnenah lawmthu kan sawi nghal tur a ni. Tichuan kan mamawh lai takin malsawmna chu kan chungah a lo thleng zel dawn tih ring nghetin Kan hnapual chu kan thawk mai tur a ni. Hetianga tih kan zir tawh chuan kan dilna te chu chhan an ni tih kan hre thei zel ang. Pathianin kan dil leh kan ngaihtuah zawng zawng aia nasa zawkin a ropuina ngahzia ang zelin leh a thil tih theihna len nasat zia ang zelin thil min tihsak zel ang.